Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u. Pathian thu kan chhiar tur hi Tirhkohte thil tih bung thum chang 19 helai Bible chang hi tlawh chhanin Pathian thuchah an puang chhuak dawn a ni a. Ngun takin mi tinreng ten lo ngaithla turin Pathian malsawmna dawng ngei tura lo inbuatsaih theuh turin ka sawmin ka ngen hmasa cheu a ni. Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u. Tirhkohte thil tih bung thum chang 19 ah chuan insualte thai bo a nih theih nan sim ula, hawi kir leh rawh u. Chutichuan Lalpa hnen ata harh hun te a lo la thleng thei ang. Lalpana thu kan chhiar te, kan sawi tur te kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. He thu hi Peteran a sawi a ni a. He thu hi tunlai chhoah hian hun rei tak atang khan ti ta ila, ka thinlungah a awmna nget a awmna em em mai a, a nghet khawp mai a. Sawi tur nia inhriatna hun rei tak atang khan ka nei a. Puang zar tur nia inhriatna ka nei a, nimahsela hun remchang ka nei thei mai lo va, ka inpuahchah chhung pawh A, rinai tak chuan a lo rei ang reng ta viau mai a. Vawiinah hian hun tha tak ka han nei thei tur hi ka va lawm tak em. Pathianin a hun takah engkim min ruatsak avangin. Chuvang chuan kan thupui tur chu Sual Simna tih hi a ni dawn a ni. Sual Simna tih thupui hmangin helai Bible chang tlawhchhan hian Pathian thuchah kan puangin kan lo ngaithla dawn a ni. Insualte thai bo a nih theih nan sim ula hawi kir leh rawh u. Chutichuan Lalpa hnena ta harh hun te a lo la thleng thei ang tih hi Pathian thu a ni tlat mai. He Pathian thu hi mi tam tak ten kan ngaihtuah ngun a ngai hle mai a. Biakinah te harhna a lo thlena turin Kohhranah mi tam tak te kan tawngtai thin a, a tha e, a lawmawm e, thahnem ngaihna a ni. Amaherawhchu Harhna lo thlenna hmasa ber tur chu sual simna atangin a ni tlat mai a. Sual simna thinlung pu lo hian harhna kan dil vak vak ang a. Kohhran mipui te hian Pathian kan lo au chiam chiam ang tih hi ka ngaihtuah thin. Chutiangah chuan a thleng har khawp ang. Chuvang chuan automatically a rang tak maia chawp leh chila a thlen theihna tur chu harh tharna a lo thlenna tur hmun chu simna a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan sual simna Hi vawinia kan thupui tur a lo nia, chu chu harhna a lo thlenna tur leh Lalpa hnena ta chanvo tha malsawmna kan dawn theihna tur leh Lalpan a ram la tura min hman theihna tur hmanraw tling ni tur atana min buatsaih theihna tur hmun chu sual simna atangin a lo intan dawn a ni. Chuvang chuan zirsanna a innghat lo va, thiamna a innghat lo va, ropuina hausakna a innghat hek lo va, Chhungkaw ropuina pawh a innghat hek lo. Vawiinah hian a pawimawh zawk chu sual simna a bul thum ber hi vawiinain Lalpan hmanrua hman duh chu a ni. Chumi atang chuan Pathian thuchah hi mitin ten kan dawnsawn thiam a tul hle mai. Chanchin tha Luka ziak bung 13 chang thumah khan Isuan Israel mipui pungkhawm hmaah khan nangni pawh insim loh chuan in boral vek ang a ti a. Nangni pawh insim loh chuan in boral vek ang. A, eng eng emaw chanchin ti hrang hrang te an lo sawi vel a, chungah chuan Isuan an zilh hau ta a, Nangni pawh insim loh chuan in boral vek ang, a ti a ni. Chuvang chuan Isua ngei mai pawh hian a lo ngai pawimawh khawp mai a, sim loh chu boralna a ni tih thu helai hian min han hrilh nawn, min han hrilh belh chhah leh ta a. Nichinah khan tirhkohte thil ti atang khan harh thar lehna Lalpa hnena ta a lo thleng ang a ti a, harh tharna mai a ni ta lo va, sual sim chu Pathian ngaihdamna chanvona tur a ni avangin sual sim lote chanvo a rawn ta lang ta Isuan in sim loh chuan in boral vek ang tih a rawn ta lang ta a ni. Chuvang chuan sual sim a pawimawh rual rualin sim loh hi a lo hlauhawm dawn khawp mai tih hi heng thu atang thian kan lo hmu thei ta a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 15 chang sarihah khan Isua vek chuan chhiahkhawntute, misualte Farisaite ho hnenah khan misual, ni lo, mi fel 99 sim chuan tur nei lo te ai chuan misual pakhat sim chungah hian vana mi an lawm zawk ang a ti a ni. Mi pakhat sim chungah vana mite an lawm zawkna tur a sawi tlat mai. Thil tam takah kan felin kan tha a, kan qualified angin kan inngai a ni mai thei, tling ber tha ber angin kan inngai a ni mai thei. Nimahsela, misual sim, simna thinlung pu ah lo chuan Lalpan lawmna a hmu dawn tlat lo mai a. Chuvang chuan mi tha tam tak 99 a, mi fel tinreng 99. ai chuan misual sim pakhat chungah khan vana mite pawh an lawm dawn a ni tih thu hi Pathian thuin min hriattir a va ropui tak em. Chuvang chuan vawinia hian mi berte anga inngai kan ni a nih pawhin kan sim a, sual kan sim chuan vana mite an lawm dawn, Pathian a lawm dawn, kan hnenah ka hnenah harhthatna a lo thleng dawn. Chu chu Lalpan hmanrua hmin hman theihna tur chhan a ni tih hi chiang takin a lo lang a ni. Awle, eng ang mi nge kan nih nia kan inhriat han inchhut a, keimahni mimal tinte hi Pathian hnaihin kan inhria nge Pathian hlat taka awm nia inhria? Chu chuan, chumi atang chuan ngaihtuahna keimahni ah kan insiam ang a, Pathian kan hnaih nge Pathian hlatah kan awm? Thil tha kan ti thin nge thil tha vak lo kan ti thin? Mahni thatna tur thil ti thil ti thin nge kan nia, midangte tana pawi, midangte tana thil tha lo thlentu kan ni thin zawk nge? Midangte tana malsawmna thlentu kan ni nge? Midangte tana phur rit siamna thin, phur rit siam thintu kan ni zawk tih te pawh kha han inchhut taila khang zawng zawng han keimahni nun hi han in x-ray taila kan rilru kan thinlung suk thlek pangngai hi han inngaihtuah taila chutah tak mai chuan enge kan nih kan inhmu thei in ka ring a. Eng pawh ni se chutiang atang chuan kan la inhmu thei lo a nih pawhin Pathian thu chuan misual ah hian min puang tho tho mai a. Rom bung thum chang 22 ah chuan mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo tawh lo a ni a ti a ni. Chuvang chuan vawiin tha lo inngaih ngawt chi a ni lo a, fela lo inngaih ngawt chi a ni lo a, tu mai pawh hian sim tur kan nei a ni. Pathian hma sim tur kan nei, Pathian hma thupa chawina tur kan nei, chutih rualin kan mihring puiteah, kan thianteah, kan thawhpuiteah, kan bul hnaiah, kan pasalah, kan nupuiah, ah, sual sim tur thil tam tak kan nitin nunah pawh hian a lo awm dawn hi a lo ni a. Chuvang chuan vawinia hian sim tur engmah ka nei lo ti khawpa fel leh tha nia inngai kan awm em? Nimahsela, chutiang inngai kan awm a nih ngai pawhin Pathian thu chuan min hmu chiang khawp mai. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo tawh lo a ni a tih si avang hian nangin tha inngai ngawt mah la, Pathianin tha a ngai lo che. Nangin tling a inngai ngawt mah la, Pathianin tling a ngai lo che. Keimah lamah hian fel a inngai ngawt mai la, Pathianin fela min pawm si lo. Chuvang chuan keimah lamah hian Lalpa lawmtlak nun tling tur chuan sim tur eng ber emaw chu ka nei ngei ang. Mahni hi inhmuh har khawp mai. Kan Mizo thufing tawi pakhatin zawngin a ngum khak a hmu lo an ti ang mai te pawh hian thil awm thei a nia mahni inhmuh loh hi. Tha deuh mai inhmuh a, midang chhe vek mai anga inhmuh te pawh hi thil hlawm tak a ni. Chu chu chapona nun a ni a. Chuvang chuan chapona nun kan tih sawi lai mek mek pawh chuan chapona pawh chu sual a ni ta tho mai. Chu chapona pawh chu sim tur te zinga mi a lo ni leh ta tho mai. Sim tur chi hrang hrang kha a awm dawn tihna a ni a. Chapona te hi a hlawm khawp mai. Chapo chu mahni inhlim mualpho, mahni chiang taka inphawrh mualpho mek a ni tih pawh hi kan hriatthiam ka beisei a ni. He thinlung, he the, hemi chungchang, chapona chungchang ka ngaihtuah laiin ka rilruah ka thinlung a lo lang thin chu ar awn pa a han lam ta a, a mei a chang zawng zawng a han ti parh a, a lam a, a vir kual a, a her, a her zel a, kal chhut chhut mai, vir chhut chhut mai a, a her zel a. Tah chuan a tawp lamah chuan a hnung lam, a, a mawng lam, a, a lo lang ta, a mawina zawng zawng a han her pel a, he lamah a mawng, a, A ngum lam a saruak teng tunga kha a lo lang ta a ni. A mawi lohna lam a lo lang chhuak ta thin a ni. Mawi leh tha nia inhriat lai tak vawr tawpah khan miten an lo hmuh tel chu a mualphona, a saruakna, a tlin lohna, a mawi lohna kha a ni tlat mai. Chuvang chuan vawiinah hian chapona te pawh hi sim tur te zingah chuan a lo tel reng thei a nih chu. Awle, sim tur thil tam tak a awm thei in a rinawm. A. Kan sualna kan sim loh chuan Pathian thuin min ngaidam dawn si lo a. Chuvang chuan keimahnian chapona sim tur kan nem. Kan chapo viau chuan kan mualpho dawn tihna a ni si avangin kan chapona kan sim ang. Mi dem hmang, mi sawichhiat hmang, mi phiar ruk hmang, mi tlin lohna hmuh hmang kan nih chuan chu ringawt pawh chu sim tur a lan ta zel ang. Chu chu mihring lam thil zar zar pawh a nih rualin Pathian thu nen khan a inzawm zet zel avangin a pawimawh em em tlat mai. A rau lo mange aw, a la khawvel chin mange aw i lo ti a nih pawhin i mihring puiah i siam fel thei loh chuan Pathian a hran pahin direct in i siam fel thei dawn chuang lo tlat mai. Chuvang chuan a hnai berah i Pathian hnaih ber mihring te chu ah chuan Pathian ina a hmanrua hman hnai ber te hnenah chuan han ti zawk ta ila. I insiam that, ka insiam that hi a lo ngai reng mai hi a lo ni zawk a ni. Chuvang chuan siam tha tur, sim tur nun tam tak kan neiin ka ring a ni. Tunlai nula leh tlangval zing tho a thei lo, zan mu hlei thei lo te pawhin sim tur chu an nei phawt mai. Mut hma an mamawh. Men rei an an sim a ngai. Thawh tlai an sim a ngai. Khatiang te te khan thil ho te anga lang thleng khan sim tur hi a va tam dawn tak em. Aw le kan tunlai khawvel suahsual te han chhut ta ila. Tisa changna kan tlan nasa em em hian a hriat thin a ni. Hun hnung a lo nih tawh vang nge ni Setana hian a hman a nge ni a hmanhmawh luat tuk tawh vangin a hmanraw bawlhhlawh tinreng te pawh a rawn hman tawh vang zawk nge ni nula leh tlangvalah chauh hian suahsualna kan puh thei tawh lo vang. Nu leh pa ah pawh suahsualna thuk em em tawh. Mahni kawppui lo te rim a mi rinawm lo, mahni kawppui te rinawm lo a mahni kawppui lo te nena hun hmang thin mi an va tawm tawh tak em tunah hian. Chuvang chuan helai hmunah hian Vawiin an sim lo te tan chuan ngaihdamna a awm dawn lo. Sim te tan erawh chuan eng anga sual pawh ni tawh mah la. Kan sual te Pathian hian min ngaidam duh a, min ngaidam thei a. Chumi avang chuan vawiinah pawhin keingah mah ngei pawh hian Tam tak ka tlangval lai nun atanga ka vawiini nun thleng hian sim tur, siam that tur ka neih zawng zawng te Lalpa hmaah sim chu ka ni he thu hi ka sawi ngam chauh ni. Chuvang chuan vawiini ah hian sual simna tel lo chuan Pathian lungawina kan thleng zo dawn lo. Sual simna tel lo chuan i nunah huaisenna awm dawn lo. Sual simna tel lo chuan tlan chhe nun reng i nih dawn avang in vawiini ah hian thil sual ti chung chuan mi kan zilh thei dawn hauh lo. Zu rui reng a thin chuan zuin lo turin midang a ziltir a zir a zilh thei lovang. Zuk leh hmuma fihlim lo chuan zuk leh hmumah fihlim turin midang a zirtir thei ngai lovang. Tisa chana dik lo taka hmang thin mek chuan chulama inthlah dah mek chuan engtin nge thianghlimna nun a sawi thei ang? A sawi pha dawn lo. Corruption-ah sum tlem te ah pawh mi rinawm lo thin te chuan engtin nge rinawmna chanchin tha hi an sawi thei ang? Corruption engtin nge an do thei ang? A ngaihnawm lo reng reng. Chuvang chuan vawiin hian simna hmang hian engkim mai te lua awm lovin a lian ber thleng mai hian siam that theih vek hi a lo ni. Chu chu Lalpa lungawina tur hmun a nih tlat avangin leh nangmah ngeiin keimah ngei hian vanah pawh chanvo ka neih theihna tur hmun chu a lo ni. Sim lo te tan erawh chuan boralna hmun a nih dawn avangin Isua ngei pawn min hrilh avangin thil hlauhawm tak mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian chawhpawlh nun ang ringawt hi chuan nung tawh lo turin Pathian thuin min duh a ni. Chawhpawlh nun ni anga ang ten kan inngai lo a ni maithei. Chawlhni a lo thleng a tha em em in kan inkhawm a, kan induang a, tawngtai hun a lo thleng kan tawngtai a, kan tha viau a ni maithei. Kan hmang tha viau a ni maithei, kan hun pawh kan hmang zo a ni maithei. Nimahsela he mai chhungril nunah hian sim nun sual tel thin kha sual bet tlat a kha dah tha thei lo, dah tha phal lo, thinthlak reng reng phal lo mihring nuna khan engtin nge chulaiah chuan a inchin fel ang. Chuvang chuan amah khan thim leh eng inchawhpawlh awm reng tihna an dawn a ni. Nimahse Pathian thu erawh chuan chu chu awi a ni lo. Chuvang chuan Pathian thu chuan thim leh engin In anna eng nge an neih? Belia leh Krista'n a inzawmna eng nge an neih? Kaisara thil chu Kaisara hnenah, Pathian thil chu Pathian hnenah pe ula a ti mai a ni. Chuvang chuan vawiin Lalpa hmanrua tura inpek pumhlum a nih loh chuan nangmah khan thim hlir, nangmah khan sual hlir, nangmah khan sim tur nun hlir mai kha a bet ṭun mai tihna a ni dawn tihna a ni. Nimahse vawiin ah hian chung zawng zawng ata chu Lalpa lam hawi a. Simna thinlung nen Lalpa lo i pan tik nia piang erawh chuan Lalpan mak tak maiin a chawi chhuak si ang che. Chu malsawmna thu thuthlung chu a ni vawi nen i chanvo atan ka chanvo tan mi zawng zawng chanvo tan Lalpan a lo pek avangin min lo pek avang hian kan chanvo hlu tak hi kan chang lovang tih a va hlawm tak em. Chuvang chuan he kan chanvo hlu tak hi chang turin kan inbuatsaih a tul tak meuh meuh a ni. Kan dinhmunah hian kan chian a ngai. Tluk lo tam tak te pawh kan lo nei mahna maw? Vawiinah hian Pathianin leilung te pawh a lo siam a. Leilunga thil siam tinreng te, rannung tinreng te chuan a siam angin Lalpa an fak a. A siam ang nunah an awm a, a bak an pel lo va. Mihring erawh chuan Pathian rorel bak, Pathianin tisuh a tih lawm lawm piah lamah hian a ni a kal chak ngar ngar ni. Chuvang chuan Pathian Pathian Pathianna zawng zawng hmuh tum ang mai hian a dap hian an dap a, a zawn hian an zawng a, a um hian mihring hian a um a, a tlan ruak ruak a. Pathian tlan pel tum reng reng hian mihring hi a hmanhlel hle a ni. Chuvang chuan Pathian thu chuan kan ngheh loh zia te pawh hi a hre chiang khawp mai. Lebanon tlang vur pawh tluk lo. Vur te chu tawng thei tih pawh kan hre lo. Tangkaina tam tak pawh a ni em em chu laiah chuan kan va hre tam lo mai thei. Nimahsela Lebanon tlang vur pawh tluk lo ang mai hian kan nun hi a lo awm thei a nih chu. Lebanon vur te chuan an hmun an kian san ngai lo, an awm reng mai a, keini erawh chuan Lalpa kan kian san thin, kan hlat fo thin a nih hi. Chuvang chuan vawinia hian Lebanon tlang vur pawh tluk lo a, Lalpa tlan bo san thin mihring hi inchhuang tur a awm dawn em ni? Mihring chuan sual ka nei lo a ti ngam dawn em ni? Lebanon tlang vur pawh tluk lo chuan ka thianghlim a ti reng ngam dawn em ni? Chuvang chuan vawinia hian kan nunah hian siam that tur chu a awm ngeiin a rinawm a ni. Lal Davida Pathian hriak thih meuh nia kan hriat pawh khan thil dik lo vawi tam tak a ti thin a ni. Pathian pawi a khawih thin a ni. Nimahsela, chungah chuan a van nei khawp mai a ni chu. A hawi kir thin a, a sim leh thin a, Ngaite ka lo sual ta, dik lo takin thil ka lo ti ta a ni, a ti mai thin a ni. Lalpa hnen lamah a hawi kir leh thin. Chumi avang chuan Lalpan a hrem tumna te pawh hi a sut leh ut mai thin. Na tak mai an hrem dawn pawh hian a hremna thei tak tak lo man chu aw tih mai tur khawp hian Pathian pawh hi a rawn inlam let rawk rawk mai thin. Ani vawiin hian i sual tawhna te, i harsat tawhna te, midang te tan buaina leh harsatna te, lungngaihna te, beidawnna te i lo thlet tawh zawng zawng te pawh chhut la. Chung chu he simna hmang hian i siam tha leh thei. Lalpa lakah, Lalpa ka ti lawm tawh lo sia, engmah ka ni tawh lo, paihchhuan kawm dawn i, tangkaina reng ka nei lo khawvelah hian engmah ka ni lo ve, i lo ti a nih ngai pawhin vawiin an simna thinlung kha sual, sualna hmun a ta kha simna thinlung a neih chuan Lalpan chawp leh chilin a ti thianghlim dawn che, a ngaidam dawn che a, tangkai zawkin Lalpan a buatsaih dawn che a ni. Chu chu a ni vawiin nia he sual simna hlutzia leh pawimawhzia, tulzia kan sawi mek a hi. Chuvang chuan vawiinah hian chutiang tak chuan Lalpa lakah thil kan lo tisual tawh ngai a nih pawhin a zawl nei te, a puithiam te, Lala thlan hriat a thih tawh te pawhin an tisual thei a nih chuan layman te pawhin an tisual nasa ngawt ang. Rawngbawltu zingah pawh an tisual nasa ngawt mai vawiin a thleng pawh hian maw. Puithiam zingah, Lalpa tana inserh hrang zingah te pawhin bawlhhlawh taka hun hmang an va tam tak em. Rawngbawltu che khaw lo, rawngbawltu mualpho, mualpho lo, la mualpho lo, mite dan hriat ruk, mite dan rinhlelh, mite an rin tawh tak tak lo, an nuih ruk, an sawi sep sep, an va tam tak em. Chuvang chuan vawiini ah hian chung zawng zawng chu siam tha tur chuan sim nun hian i siam tha leh dawn a ni. Sim nun hian a siam tha leh dawn a nih chu. Mahse kan sim lo erawh chuan in sim lo chuan in boral ang tih a nih avang khan i sim lo chuan i la mualpho nge nge dawn. Kha kawngah khan i kal zel chuan kha sualsual a puan inah khan i tawm reng chuan kha thil sual kha i ngaihtuah reng a, i zui zel chuan i mualpho hun chu a la thleng ang. Mualpho na tlang chhipah chuan chhawp chhuahin i la awm tho tho ang. Chuvang chuan mualpho na i duh lo a nih ngai chuan thu ruk i duh a nih ngai chuan humhim i duh a, humhim kan duh a nih si chuan simna bawk hi an tlat mai. Nineveh khaw mipuite pawh kha Pathian mithmuh thil sual an ti alawm. An sualna te pawh a nasa em em a ni. Pathian pawn hrem ngei tura zingah a list dah zingah an tel tawh a nih kha. Nimahse chung zingah chuan Zona a va au ta a, Evan Zona an ti ta, Evangelist Zona an ti ta ila, a va tlang au ta a, an zinga lian ber atanga te ber thlengin sahib an sin ta a, Lalpuan hlip thlain vuta an thu a, Pathian ngaihdamna an dil ta. Chumi avang chuan Pathian pawhin Nenevi khaw mipui chu a ngaihna thiam ta zawk a nih kha. Ani vawiini ah hian kan sualna mek te, kan thil tih ruk mek te, kan that lohna mek te, kan kawng mek, kan zawh lai mek ah hian Lalpa'n a tawk tawh min tih hun hi lo thleng mai tur kan hmabak lai mek hian Mualphona hun, thihna hun, chhiat tawhna hun i thlen hmai hian simna i neih chuan i la dam zo. I la dam thei, chhan himin i awm thei. Lak chhuahin kan la awm thei a nih chu a va lawmawm dawn tak em. A ni, vawiinah hian Pathian hi sual simte chung hian a lo lawm khawp mai tih Pathian thu atangin hmun hrang hrang atangin kan hmu thei a ni. Isua'n zirtir atana a koh a sawm hmasak ber kha Petera misual Lendengtu, mahni chauh in ngaihtuah, midang em em ngaihtuah lem lo. Midangte chuan man lo mahse pawi ti lo mai thei, mahni chauh a hlawhtlin chuan a lo pawi ti lo pawh a ni mahna. Chutiang rilru pute chuan zankhuain len a lo deng tawh. Ama thuin a duhna rin a rinna zawnah te len a lo deng tawh. Mahse a man lo va, Isua thuin len a han deng ta a, sangha tam tak mai Isua thua an man takah chuan, Lalpa, misual ka ni, mi kalsan rawh. Amah khan misual nih inhriatna a rawn nei ta tlat mai nih chu. Chu misual nih inhriat a neih tak tlat chu Isua'n a lo duh ta tlat mai a, zirtir ko hmasak ber number one atan a rawn thlang ta chat mai. Ani vawinia hian misual ka ni, Lalpa min ngaidam rawh, ka sual a ni, ka fel lo a ni, hei ka dik lohna a ni, hei ka chak lohna a ni, hei ka tlin lohna a ni, hei ka mizia a ni. Hei ka ka mizia tha lo tak, ka chin dawklak tha lo tak chu a ni tih i chian a Lalpa lami hawi chuan Lalpan engvangin nge a hnawl ang che, a hnawl hauh lo ang che, a ngaidam ang che. Pheikhawk tha ber bun tir tur, sebawm thau tak talh tur, nangmah lawmna atan, keimah lawmna atan ka thlarau lam nun kir leh hi vana mite an lawm dawn a ni. Chuvang chuan vawinia hian Petera pawh chu zirtir ko hmasak ber atan Lalpan a lo hman theihna chhan chu Misual Lalpa misual ka ni mi kalsan rawh. Chanchin tha luka ziak bung nga chang riat ah khan a ti alawm. Chu chiah chu a ni a qualified na chu a tlinna chhan chu a ni. Eng dangah nge tlinna tur dang a nei ang? Len deng mi mawl mai han ti ta hrep ta ila a sual in ka ring chuang lo a ni. Eizawnna dang a neih kan hre lo. Huan ram zau tak a neih kan hre lo. Dawr hmun zau tak a nih kan hre lo, in ropui tak a nih kan hre lo, len deng mi a nih chauh kan hria. Chutiang chauh panaran anga lang pawh ni mah se, engvanga Isuan thlang tak kher nge misual nih inhriam thinlung hi ni? Vana mite lawm zawk, Pathian lawm zawng zawk chu, chu chu Isuan a lo lawm em em a, zirtir tan a lo thlang ta a ni. Vawinia Bible-ah hian zawlei lar tak kan hmuh chu, Isai hi a nih ngei ang. Isai te pawh hi zawl nei ropui tak a ni sang ngawt lo. Engvangin nge Pathianin zawl nei atana ko a thlan kan tih chuan eng dang a ni lo. Amah in hmuhchhuah nun a ni tlat mai ni. Hmui bawlhhlawh pumi ka ni, hmui bawlhhlawh pumi te zinga tel ka ni vangin ka chung a va bik tak em tih hi Pathian lamah a inhmu chiang ta em em mai a. Chuvang chuan van atangin Mei a lo thlawk thla ta vang vang a, Isaia hmui chu a rawn dek ta, a rawn dek thianghlim ta a. Van atanga meiling lo tla, Isaia hmui rawn dektu avang chuan Isaia chu zawl nei atan Lalpan a rawn hman theih phah ta a ni. A rawn thlan phah ta a ni. Ani hmui bawlhhlawh pumi ka ni tih hi inhre miah lo ta sela. Enge ka fel lohna, enge ka that loh bikna, enge pawi ka sawi, enge mi pawi ka sawi ti thar thar mai se Lalpan zawlnei a thlang hauh lovang. Nimahsela vawiinah hian zawlnei Isaia zawlnei a lo nihna chhan chu hmui bawlhhlawh pumi ka ni. Lalpa huat zawng ka sawi, ka mihringpuite huat zawng ka sawi, ka nupui huat zawng ka sawi, ka thenawm khawvel ka tana thil tha lo ka ti thin a ni. Chu hmui bawlhhlawh pumi a fel lohna ber mai chu a inhmu chiang ta a, chu chu Lalpa lawm zawng tak mai a lo ni ta a ni. A ni Vawinia hian kan fel lohna zawn zel inhmuh chhuah hi Lalpan min beiseina a ni tlat mai. Kan inhmu chhuak ve thei dawn em aw? Fat patlan pawh kha a tirah chuan chapo takin kal chhuak alawm. A chanvo zawng zawng nen nei em awm anga langin a kal chhuak a. Nimahse rei a daih si lova, saruaka eitur nei a neih tak loah chuan Ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal teh ang, thupa chawi tur ka ni lawm ni tiin ka pa Varmi chunga leh chungah thil ka ti sual e ka ti ang tih thinlung a han put ah meuh chuan kir tura thinlung a inbuatsaih atang chuan a pa nen an inzawmna chu a lo mar ta ut ut mai a. Chutah chiah mai chuan Lalpan Hmangaihna tawp lovin, a Pa chuan hmangaihna tawp lovin kan dawn nge ni? Chu chu mihringte Pathian laka kan vah bona nena tehkhinna a nih vangin. Chuvang chuan Pathian, a Pa ngei mai chuan han ti ta ila, a lo ngaidam a, a lo kir hun tur, a lo kir tur hmel chu a lo hmu a, a lo thlir vang vang a, a in man tawk ta, an pawm an kuat a vawng vawng a, ira chuk tu a fawp a tih a ni kha. Misual ber anga inhria pawh ni se, Lalpa hnen lam hawi kir chu Lalpan hian a hmangaih a kuangkuah thin a ni. Vawiin kan sual hi Lalpan kan sual anga amah kan pan chuan min lo kuangkuah a, min lo vawn ve tlat a, min chel tlat hi a tum a ni. Chuvang chuan haw u, Lalpa hnena kir ang u han tih theih a va pawimawh thin tak em. Kan kan sualna hmun ata kan kir lo erawh chuan ngaihdamna kan chang dawn si lo. Chuvang chuan vawiinah hian he simna thinlung hi a pawimawh tak meuh meuh a ni. Sual simna chu Pathian leh mihringte hnenah pawh a pawimawh a, dil tur a ni. Pathian hmaah kan dil ang, kan mihringpuite hmaah pawh kan dil ngam tur. Tunlai hian thil tisual kan tam khawp mai. Mi pawisawi kan tam khawp mai. Mi chhiat a thlen kan tam tawh khawp mai. Midang ti lungngai thin kan tam khawp mai. Mahni kawppui te pawh ti lungngai thin, mahni nupui te pawh ti lungngai thin, mahni pasal te pawh ti lungngai thin, mi pa te pawh ti lungngai thin, mi nu te pawh ti lungngai thin, mi chhuang chhungkua ti buai thin pawh kan tam a ni. Chuvang chuan kan sual hi kan sim a nih loh chuan kal zel rawh, i kal ngam a nih chuan kal zel rawh. I mualpho hun, Lalpa'n mualpho tlang chhip a a chhawp chhuah hun che i awm dawn tho tho, kan awm dawn tho tho. Chuvang chuan vawiinah hian saruak mualpho a pho chhuah kan nih hma hian sual simna nen Lalpa lam kan hawi a tul a ni. Chu chu Lalpa'n min ngaihdam tur a nih dawn avangin va pawimawh tak em. Chuvang chuan vawiinah hian sual sim tur kan inbuatsaih ngai a ni. Paula tirhkoh ropui tak kan tih te pawh hi Kristian te mana ti duhdah turin a kal ngar ngar a. Damaska khawdai engin a chhun thluk ni pawh khan a tum chu Kristian te mana ti duhdah hek a, eng eng emaw malsawmna an hnen ata hlawh ra tel kha a tum a ni. Nimahse chung lam ata engin an chhun thluk meuh ah chuan Nun bau tanin, nun hawi kirin, sual simin a tih thin te tih rem tawh lo tur nunah a rawn zuang lut ta a ni. Chu chu a pawimawh ta em em. Chumi atang chuan nun danglam a lo nei ta a ni. Paula hian nun danglam a lo nei ta. A tih thin te a tih rem tawh lo. A tih ngai lo te ti turin a inbuatsaih ta. Tunlaiin hla lar tak mai kan sa a. Ka tih thin te ka tih rem tawh lo. Ka tih ngai lo te tih a tul a. Kan an te kan han su vei hlawr hlawr thin a. Heng thu te ka ngaihtuah thin, a chang chuan ka thin te hi a rim thin. In sa zo chauh a, inkhawm an bang chauh a, a inkuah leh tawl tawl nghal mai a, a an kil bia leh tuau tuau nghal mai a, a thim lam an pan leh sung sung mai a. Chutiang nun chu a ni, vawinia kan khawvel nun chu. Chuvang chuan sim tur nei hi kan tam lutuk. Chumi avang chuan vawinia hian sim turin thinlung inbuatsaih dawng teh ang u aw. Chutiang a nih loh chuan Lalpa hnen ata Thinurna berhbu rapthlak tak tak mai hi i chungah i thlah teah chhuan tam tak thlengin a lo thleng mai ang tih a hlawm hle mai. Chung zawng zawng chu pumpelh a damna kim kan chan theihna turin simna hi a va pawimawh tak em. Chuvang chuan Pathian thu in sim turin min duh tak meuh meuh a. Pathian hnawl tawh hnu niin kan in ngai ni mai thei. Pathian hnawl tawh hnu niin in ngai lo la, Pathianin a theihnghilh tawh che. Niin in nga ring lo la, eng anga sual pawh ni mah la, a la hmangaih che, chhandamna i la chang thei tih hria la, vawiin Lalpan a la chhandam duh che, Lalpan a la chhan chhuak duh che, Lalpan i sualna a la ngaidam duh a ni, kan sualna a la ngaidam duh a ni. Pathian hnawl tawh hnu niin in ngai lo la, Pathian theihnghilh, Pathian a theihnghilh tawh che tih ring hek suh la, chuvang chuan vawiin Pathian pan turin kan inbuatsaih a pawimawh tak em? Hla siamtu chuan. Rawn pan la i hahdam ang. Ring la thu pawh a tha. Misual ber pawh a lawm a, Lal Isuan misual lawm. Misual ber pawh a lawm. Chuvang chuan vawinia hian Pathian hi va mak tak em aw, misual hi haw ngawih ngawih awm. Mahse misual a lawmna chu an sim dawn avangin, an sim thin avangin misual sim te kha ni a lo lawm thin ni. Chuvang chuan vawinia hian sim a thinlung nen i pan phawt chuan ka sual hei tam tawh em mai. Ngaihdam tlak ka ni tawh lo ve. Ngaihdam sen chi pawh ni tawh lo ve, i lo tiin i lo thu ngui reng pawh ni mai thei, beidawng takin i lo thu ni mai thei, Pathian hnawl tawh hnu, mihring te pawn engah mah an ngaih tawh loh hnu ni angah i lo inngai a ni mai thei, nimahsela rawn pan la i hahdam ang. Ring la thu pawh a tha, chuvang chuan vawiin hian Lalpa pan turin kan sual zawng zawng nena Lalpa pan tur kan inbuatsaih hi A va pawimawh tak em! A sabengtung mawl ber pawhin a hawn kawng a in kawng a hria. Chuvang chuan vawiin hian nang Pathian lim leh Pathian anga siam mihring hian engvangin nge i hawn tur kawng hi hre lovin khalai sual kawngah, kha nawm chenah, kha sual hmunah khan engvang nge i tawm reng ang? Engah nge i boral ang? Chuvangin engvang maiin kan nun hi boral suh se, engvang maiin kan nun hi mualpho suh se, engvang maiin kan nun hi chatuan atan hrem turin awm suh se, Lalpa hnen hawi turin buatsaih tiang u. Chu chu Lalpan min ko, min beisei, min thlir reng a ni, kan kir hun tur hi. Chuvang chuan vawinia hian misual sim te chungah Lalpa a lawm. Chuvang chuan Pathian thuin a sawi angin, Insual te thai bo nih theih nan sim ula, hawi kir leh ro, tichuan Lalpa hnen ata harhna a lo thleng ang. A ni, kan sual kan sim chuan kan harh thar ang. Harh tharna keimahni a lo thleng ang. Kan chhungkua harh tharna a lo thleng ang. Kan kohhranah harh tharna a lo thleng ang. Kan ramah pawh harh tharna a lo thleng ang. Hmun tam takah te tawngtai pawl te a group ten kal thin a tha. Khang zingah kalah te khan sual simna tel lo ah hian kan lo va tawngtai vak mai tih te pawh thil la awm tak maiin a la sawt lo, a la tawk zo lo. A pawimawh number one zelah chuan sual simna a nih avangin. Chuvang chuan. Harh thar leh no thlena tur hmun chu sual simna a ni bawk. Boral lohna tur hmun chu sual simna a ni bawk. Lalpa hmanraw tling a zawl nei a puithiam nih theihna chu sual simna a ni bawk. Mi tangkai, mi hlu tak nih theihna chu sual simna atanga intan vek a ni. Chuvang chuan vawiin hian chung zawng zawng chu kan khawvel thil a ni emaw, Pathian nena kan inkar a ni emaw, sim tur kan neih zawng zawng te simin Lalpa lam i hawi tih ang u. Chu chu kan van luna tur atana pawimawh em em mai, a ticket pawimawh tak mai, passport pawimawh tak mai, visa pawimawh tak mai chu a ni si avang hian vawiin hian sual simna chu i chinfel, ka chinfel a ngai. Chumia i hawi kir chuan Lalpan a lo ngaidam mai dawn che ni. Lalpan hlumbel hlu zawkah a lo chher dawn che ni. A lo buatsaih dawn che ni. Lalpan midangte tan malsawm ni turin a lo buatsaih dawn che ni. Chuvangin kan sualna zawng zawng nen hian Lalpa i pan ang u. Kan sualna zawng zawng nen kan sual tih mek te simin bansan ila Lalpa lam i hawi ang u. Chu chu vawinia hian a rawngbawltute tan lei lei hian a va pawimawh tak em. Rawngbawltu ni mek si, sual ti ru mek si, aa sual ina a tihbuai mek si nih mai chuan a va pawimawh, a va pawi dawn tak em. I hnung lamah a min, i sir lamah a min, an nuih reng ang che, an thlir reng ang che, an hmu reng dawn che. Engkim mai hian mit a nei, engkim mai hian beng a nei ni hian a lang a ni. Chuvang chuan a ruk tak tak hi a awm lo. A rukin thil i ti emaw in ti suh. Vawinia hian a ruka thil i tih nia inhriat zawng zawng khan Lalpawn a hmu che, hmutu pawh an awm che, hretu che pawh an awm, ringleltu che pawh an awm, aa, engah mah ngai lotu che pawh an awm a ni. Chuvang chuan vawiin tha in ngai ngawt suh. Sual sivin Lalpa lo hawi rawh le. Chu chu Lalpa hneh ta harh tharna kan channa tur, malsawmna kan channa tur, chanvo tha kan channa tur, zalena kan channa tur, malsawmna kan channa tur a ni. Chuvang chuan sual simin Lalpa lam i hawi ang u. Kan sualna zawng zawng te simin Lalpa lam i hawi theng u, Lalpan a thu kan zavai atan mal min sawmsak ṭhi rawh se. Amen.